DUHTHUSAM HNUHNUNG Ziaktu Peki Lelhchhun Bung khatna nula pakhat khoma mumel chu chuak lolin a hoi kwai ruaya amma doctor thuam fam kima in thuam ding chu mel zokin apia sir hla deuh leka chau mel taka thu tangwal mel thazit chu melin vobik ati sepa ma se chu tangwal chuan a tong chu shelo nge doctor chu uluk fe in alo mel reng thung a chat thachia ti in chu tangwal chu amela khumlama chuan tamphei ngai ruakin khumanula mel thazit mai mu chu alu choi kangin nilo nu nemte min kalsan su ti in akwa ngot ngota khuma chu nula ero a hoi hai kher mai khuma ena alo lamu reng chu ni in kathimo ani theilo vobik kathi san theilo che ti in vobik ka chu ko atuma ma se a khoi thei si lo tharau mai ni to si a vobik ale ataksa chu amel tok tok mai vobik anen hian anin shiat na alare lo hle a anin shiat chuan anin ngai zong ani deuh ngal mai aizola zirna chunjom tumina chuka chuta chuan intongin anin ngai zonga atira chuan adu em ngal lo ma se azar ni in anga isak em a amit minga po amanga izia mu thina ni thali don anin zui nu chuan vobik an amanga itluk zitin amanga ilet ve to ashiat nu nung ber chu an in pia anin mu zan tin deuh thona hmuna chuan omdunin vobik a thil le sakte chu tuiti takina eya ma se apumaron na thut wang khan engma ashizom talawani vobik an mang ang taka a auri mol kha athil shiat nu nung berani ataksa akwana tha a amu chatir lai chu alo enjenga damdo ina chwa san chuan a zui ve ngala abai ka chuangin chakzetina in khal chuaka an in lama panani aring an ina la shwai ngai lawa achung te po tuma shat pui heklo atlan je hle a karin ainan omna hla hetianga hla tang hian zantin deuh thomin muturin aron kalpe chu ni si a ti in alo phun sep sepa atopa chuan in lian tak bula chuan a ding ta a man mo mel se chuan in chunga chuan atlan lut ngal bok azui ve zela in chung chhauna stepa chuan tlan chhawin kongkalo om chu anam hong troya thom din ve ta che boite mu hiliti haranga sin meiche pakhat chuan alo ti ngal hlaka vobi ka mela mu chuan thil diklawa om ti she thiamin aron thau chuaka enge ni ta thil thalo thlenga omem ni ti ina zota nunemi chunga khan engei ti room em a mel chung chuan a ti a eng thil ma ka ti lo ati rual chuan dot soisu kha orange juice kha ka lei sakani lo nangma hian ka thil ken tura kha ni lo da ter ru ani ka hmu me chuan alo in tam man to si a ti in a thinjim chu a in hum ru ngot mai engwange min mangai thei me alo inu pui ka ni lom ni inu pui le fanu hi min ngai sak ve ta che karil ru hi anasin khampe chitan khan zantin a ei turi le saka katani ti theilawani po in ifanu tal chunga isak ve ta che enge thil omzia vobi ka hian nupui alo nei renga mo milo bum char ti na ni mo ka oi theilo zok nun nem te chuan alo ti ve bok ka fanu chu ni lo kha ka khongai che wang le min thlem na sat em wangin chan puinan che ka nei mai che ni nun nemi ka ton hnu hian isum le pai te hian hlimna min pek lo zia ka she chua ka ni akyanga khan hlimna le thamwan na ka neya ani chu om to lo ma se ka nei zui thei to chuang lo che in chen ka du ti kha ala ngai reng ati thum bulbula ani chuan boya kan boina ber om to lo chuan bulchan thar le ang o chung ko hlim tak din tum ve te ang be sei nei zeta vobi ka mita en kal chuan ati a ani ero chuan mengrum ul chungin a intura khan engei pol soilo mala ka chui khopang police ka report bokang che ati thunga tur ka pol I mangai chu ka da chato chuan engtin nge ni don huatna mitminga khatle nui lui mel pu ina ti a minu pa inkara ka lo tla je pringa mo nunne mi chuan lo ti in
a thin rim chuan a he lo pet fan bok vobi ka chu che thutin ka that ve don che ti le a shoka re chu ruala banga chuan anor bet jok rok mai vobi khatyang thil khati su nemte chuan lo ti in alo mang ang khop mai a chongan sheve thei si lo khumano pang kumni mi vel mu po chu lo har to in alo chap chiama stepa chuan lo tlan chho lok thoma lo oma tlangwal la no pang tak chu a runda ka vobi ka sowa dang thwai te nemte chuan alo ti khur dara engthil nge ati chota vobi ka chuan ron mel zukin I u hi athil ti man ka pedon ani hi lawin rol su alo ti thum bula anu pui mel po chu adik lo chan to chu tlangwal chu tlan phei thuain vobi ka dara chuan a kwai her soka a nek ngal chuai bok chhuat lai atlu chu bo chil ngalin engthil nge thleng in ngai to har ro jil ru fim lawani kha ati a chutia athatha dul lai ti sha a vobi ka ron che thu chuan a le thal ve le thung I u hi mishing ani lo ram huai ani hi ati lai chuan a shok toma bang ngenga chumek chu ron tho chuak thutin room kong khar bula pot lian tung ut mai chu a ron choi tanol mai nilau nun nemin alo ti twar rual chuan vobi ka tukhum chu a ripura chhuata chuan a le thlangala min kal sani tumamo kasum le pai mangin I du apian ka pe che a ka du angai om thei don lawani chuan I thi thaber I pial no chu zui ve lo ro ti le side table chemte sum set om chu la in vobi ka thina chuan a vitta a fanu poma duat takalo chu hliau tu anawin nilau ti su alo ti thatna po chuan omzia nei talo anaw chu chhuata a thu noka a u minun rong fanu chu nget taka ko in a thin rim ril runa le ti ngai na shebok si lo chu a khur ngot mai leina taka anni pani in ko chiala en reng lai chuan nun nemte ti separisha a olo chuana hoi chuan vobi ka chuan lo en renga min mu theimo ati chuan alu alo bungata chhuata vobi ka taksalet renga zumel le chuan thil omzia she thiam anu puile anaw in nial mek lama hoi le chuan akuta voanin ngai ven su kalsanang ati a khoya mo ati chuan kan chatuan mun tura chuta chuan chatuanin kan om dun to donia ati a tukvera chuakin vansang lama an thlok chhota wangwanga thingsang pui te chu tho pel zelin chhumkara an thlok dun zela anin ena an nui dun le var thin reitok ngia lan thlo dun nu chuan an ma chhum chunga chuan sakei bak nei lian zethi alo pokruna nemte ina mu chuan a phuzoka vobi ka chu akwa ngal chung bok an hlau mela mu chuan chu sakei bak nei chu anui thum duta mishing te u min hlau su bak nei ka ni a ro rel na hmuna hruai tur chewin ka lo muak chewani hi ka chunga hian lo chuang ro u alo ti a anni pani chu makti in anin en he ho a alampan chuan in kai phein achunga chuan an thu a thopui le tawang mai mun pakhata chuan an dinga bak nei chuan chukvat ro u in chuang thiam lo si inin kwa khanglanga ka balance mil hlau tir do na lom ati thum bulbula rang setin an chuka kanin kwa to lawang nemte chuan ati tek ka nangmani in kal ve to mai ro u soti lai lok crystal thing omna son ati huta alame room em le ngal kan thutna chemi nemte bok chuan ati le dek ka thok bo vat ro u ati twar chuan a phusoka kalvat fatang ti in vobi ka bana chuan a pot dora rangmang kheng chuan an thlo santa nemte chuan a thin phudup dup adom wangwang chu vobi ka chuan nui hakin iwan hlau om ve ati a hlawe amel chat nen ala thin chezui alo ti hlaka kanin mangai nei na tinani kha ati a vobi ka mel ha chungin ani mo avan mak ati le chuan kapi in kha bak nei thon thu ka min shri thina lom
tun ma chuan tlangwal fil le mel tha deuh mai ni thina mangai deuh aneya ma se a mangai chu Lucifer a tunu ni tlat si a an omduna phalsak lo chungin a bial nu chuan a fa apaya Lucifer a thinjim chu doi thiam Peter bula kalin sakei bakneya chantira bakneya ti ngai na shelo chu avaka fapa anei ti sha chuan in sum zo lovin a mangai em a bial nu le a fapa mutur chuan a kalta a ma se a bial nu chuan a lo hlau em mai si a ati ngai na shelo chuan doi thiam Peter su zong chuakin a mel pa ngai pelet le turin angena ma se chu doi thiam Peter chuan kumsang khat chung mihring tharau hruai tu a ichan hnuwa ini na ngaya i let le theyang a lo ti a heti hian kumsang khat thlen hun chu a nga ka ni an ti mi in mangai takte achungan chuan chang hian ama a hriat na lo thina kanin mangai na hian atina ni nge yang ti in anui varvara nun nem te chuan ngai noma ti in bakne chu alaina thle crystal rong thing lian zet zar duai mai omnan thlen chuan an ma a chhum cha tak chu lo kyang duakin an tumwang reng po ni lo chuan a chunga chuan an tol lut zal zala mi thanem ang reng tak chu an lo phusa nuai mai an zinga chuan angai na shelo tak chuan an hoi kwai ruaya an bula chuan mi pakhat sekzit mai chu lo kalin sotilama son local ro ti in ne zetin an ni pahni chu anor kal dota mi an lo intlar put na hmuna chuan din tir ve in heta hian ro rel na in nei hun tur lo ngak ve ro ti in akal son le ngala reita kan din ve hnu chuan an ma amai cham ang deuh omle chu ta paliam pui mai a chala chimba sheng lo thurun po chu an mu ve theita a chupa chuan a in dot te in a ma mi te chu zo na zo thina ni anin biak zo a chuan a sira palian le sekzet ding te chuan a malmalin an kalbo pui thina ni a topa chuan an ma mi te chu an shwai bo zo ta chimba sheng a chuan khoi muna angin kaldon ti chu indam lai in omdan na shildona in thil thati le in thil swal ti choi ula in thi chan nen ati thum du ta soima saro vo bi kana ti chuan nem te chuan a o lo thian khara e kadam lai khan thil swal ka ti vak lawa sunday choma le jampu ka in khom je a chuan ka mu pha ka mi champui ngai ka mu chuan ka champui ve chin bok ka thi chan chu tura shai ka ni athi a chu palian na chuan a mel run runa valerie sa shwai ru ati supa abulami mel chelian je chu che shutin nem te chu avuan chuta lok kapu ka champai ka ngak theyangem ti in an ho tu pa per chu a en kyawa melpo mellet lo chuan vobi ka chu enin soivero ati a ka in khom ngai manglawa mi fel chu ka ni lo kapu ma se nun nem te ka ton hnu hi chuan ka danglam to a zu po ka in to ngai manglo thil tha chau ti tumin ka ril ru ka siam me ka ni ka thi chan chu ka nu puin min that ati a twal thai tuma van duai zo kai chang ta lo ni kha post sia shwai ru ati le a kapu nun nem te tur shai tu ani wang chawani tha ka tum na chan chu khongain nun nem te nen hian min omdun tir sham ro chu chau chu ka thil du le thak hlel om chun chu ni vopi ka chuan ngen ngol em chuan ati le a theilo iswal mani twar ngai chu paliana chuan ati le huta kapu khongain vopi ka omna chuan min om tir ve mai ro nem te chuan alo ti ve chiawa an la chang tak ngial don amang ang le lau thong chu ami tuet tling pam to a theilo shwai bo va jo chu pa chuan ati cheng chhuaya nem te chu alo phudora abana avwana an thlo son pui lai chuan kalau zong chuak le angche kanun nem te min lo ngak ro kalau zong chuak le nge angche vo bi kan atiri chu a she ruaya mitui luang zoi chungin an thlo liam santa anin tong le angem reita kan thlo kwal pui hnuwa mun pakata da in an thlo bo san le ngala a hoi kwal ruaya abul maya chuan
lui te tui fim luang del chu hmu a abul vela chuan phul hring mawi atlim hmur bawk a en kwa zela thing hring mawi tak tak te le pangpar rawng chi hrang hrang parvul chuk mai te chu a hmu a mawi ti in a thlir dau dawa mi thari ni mo tiri lo chhuana lam chu a hoi fata nula valai tak mel tha mai chuan a lo nui vera o ni e avan mawi a ti chuak hliaya chu nu chuan ron ko in kan lo lawma che eng mawi ka ni a kanu te ti in min ko mai don nia a ti a lalnun ne mi ka ni e a lo ti let ve vat ti pa chuan an kal kwal zela pangpar mawi tak tak te chuan an zon an thlen chuan an lam an lo hoi diala nem te chuan nui arin chibai ule ti in a lo buk khum ve ngau hloma eng mawi chuan boi i chibai seng don chuang lo so chibai tu tur vek che an ni so ti in an ma pangpar tlim hmur chu ko mu in an nui dun hoka kanute hetiang renga hmun mawi hi kala mungai lo vanjam ni a ti a lani chi alo hei hi chu khwanun kan ta na chol leilok na min buat sai sakani hi nakin loka hei ai hmun nuam vanrama min la shwai vekang chu ta chuan ro pui takin kan lu tanga angil rual chiar sen lo ten min lo muak bok don ani a ti a helai hmun lo thlen chak thleng phak ta si lo te mitam takan omasin a ti zom le a kanute post siam huni sha ti ina zota phok zeta nem te en chung chuan sha miswal tak tak omna munania ati a ka thiam panda a ti nual raya ani mo avan zia lo ve mi thar phei chu an lo soi sakron shep thin an ti sin a han ti le phei chu a ngil tupa vo pi ka miswal rolin an soi sakron tur le an na twar mel tur ngai to chuan a ri runalu tuk chu le ya chuan thunnokin engtin nge ka ti ta kang ka ngai to mai ti ina chap ta zoi zoya avan zia lo ve du tak local te champui theitu tur che ka shiania ti ina kut chu pe in ani po chuan lo wanin muang chang in tho chuaka chulai muna chuan mitin chu an hlim mel a no pangte po hlim takin an fiam nui or hlom in moi tak tak te chu kalpel zelin nakina chuan in moi le lian mai bula chuan a din puya mithiang lim rafael i champui kan ngai ani anu te chuan atilang langa chu vele chu in chu chhumi na ron tuama chhum chu ron eng phutin mi pakhat rangka chak thu thlenga thu chu an muta a kafa te u eng be se nge in local le alo ti dam thupa anu te chuan o mithiang lim ente ifanu hi tun mai lo thleng tharani a thin lunga na ni a sha jang ten an la kyan san si lo kun ngai chung chuan ati a animo ka fanu local nai te ti in a ku chunem te lama arun phara alam pan chuan apan phei thuaya a kut wan ngal chatin leya chuan a thing chi a mel chungun takin a en bok a ha dam siai siai na in sia ka fanu i thin lungna te chu lo dam to ro se ti in abula thingkung ami ra pakhat chu lawin hei hi e ro le ati a nem te po chuan thu oi takin chu thei sen tai tek chu a e ngala a thum tui mai le ngal tui ti taka e zo nu re vak lawa chuan a mudron chuak riai in engma a she zui talo a har le ruala pangparim nam chiai a sha chu hip fangin a mitamenga a hoi kwai roi bo amutna khum moi mai te le savasham chia te chuan alungan ti oi hlia mai ani zaiji moi a sha chuan chu lampan chuan a kal thuaya phul hring cham dul mai le a bulvela pangpar moi tak tak parvul chuk na a mitam tak zaya an lo lam mu chuan chu lampan chuan a tlan ngal thuaya an kyanga chuan a zai ve a alam boka an kuta te in kain an lama an rilruwa thil dang engma umlo an hlima an lunga oi hlia mai ani chutiang reng chuan hun an hmanga hlimna le lomna lung oina chu an ta ani
lung kham dang reng reng nei lawa hun an man lai chuan voi khat chu naupang pakhat hi nemte bula ron tlanin unu nemte mi pakhatin hmuh che du Gemini luite bula a ron ti a naupang soina lampan chuan atlan thuaya a zai pa ra jat bok a korfual moi tak hak le a hmel nung sar mai te a samsei moi tak a tlan zonga leng siaw siaw te chu thing le pangpar te po in mu no man ti ve ni nge yang an thlir zui vong vong hlom Gemini luite bula chuan mi pakhat a lo dinga chu lui monga changa eng lo chuak chuan a en pupa wangin ala mu chiang mai theilo nui sang chungin a pan phei zela a mu chian chuan makati deu a palian si a bum ro bok si a samte chu thurin a taksa mun tin maya chuan pema nei noi bok si a hlau lek lek chonga tumlai tak chuan chupa chu nemte lama tlan phein a kwa tamai a kwa ngit em zui kavan ngai tak che em ati a nemte chuan nam kyangin makti takina ena min siami ati a chupa chu a shil hai mel kher mai nun nemte min she to lo mo ati a ani chuan anui saka ka she to lo che ni ma se local la kan bula lo zain lo lam ve ta che he hmuna local te hi chu kan u nau ten ni mai zel ati a nemte kuta chuan a vuana nu nemte lo ngai thate kan om dun thei dan tur ngai to ang khoya emo kalila tu emo min pui thei tu turan oman ti sin chu zong du nang ati le supa kai kalmai tum chuan a lo chang tlat khoya ma ka kal du lo helai hi nuam ka ti ati ve tlat si makti tak chuan a enjeng ringot ishiat nan lak bo sak che ni mo ma se kal photang ka shil fia ve kang che hun kan nga lo ati po chuan a du te u lo chulai mun nuam lu tu kal sana mel shiat lo chu po bor chor em zui te chu alo chan ve tlat lai chuan chhum dum cha zet lo lang thutin a ma mi chu atuam hlupa chu pa chu hruain a let le ngal nul boka nemte chu a tho huai mai in hera an zaina lamma pan le lai chuan nun nemte ngai tuaro engtin nge min thei ngil thei I hmanga I vobi ka ni sin ngai tuaro tilom lom ri chu ngai ven vak tu lo chuan akal zela chutia akal mek lai chuan engemaw hi aron thofu ka ama chuan sakei bak nei lian zet ron dingin amel run mai hlau tak chunga atlan thut na lam tura ngai to lai chuan nang mei chemol I thei ngil velamo I she chuak le khopang ti pa chuan a tho a hi plate faka chu Mizo ron tho chuak le fakin aka chang chuan tui hu ang deuh ron phu chuak thotin chu chuan nemte chu a ron tuam hlupa atlu nok mai a in bengkang le rwal chuan vobi ka mel a mitha a ron lang ngal a ruang kwa a chap lai te rorel na hmuna changa lak shan an ni dan te le kalau zong chuak le ang che a ti te ni chin loka a mel bor chor tak le a mit menga be se na zong nen vobi a ti sepa kan om dun theina min puitu anomi ti emni kha lo let le ro kan zong tun don nia ti sep sepin an liam na lam chu a thlir zui vong vong mai nun nemte heta engei ti I chapem ni ti in a chianu thinlai ne mi chu abula ron thu a chianu kajil ru na ani ti in a chianu chu ko in a chap hlopa nilau engtin nge ni the helai muna thinlung na an om turani hleinem ti in nemte mel chungun thluk zetina ena nia ka she chuak le thutani chap chiao chung chuan ti a engtin nge sha chwa le thei zoka ti in mak ti mel tak chuan a zota bak ne yarun kala min tho khum nuwa ka she chuak le ti in a lo chang le a on nemte avan poive kha bak ne kha chu van ti dua dron van ro hlu van rowa andu sakna tin reng donga thil ti theina na sataka thuam ani a ma se engwangin nge ishian na nei le tir le na chan che ka she thiam lo ti in a chek tlak tlaka apoi ka ti lo shiat le hi ka du zok ma se ka chian ka vobi ka kha kalai nat e mai heta ron kalin min ron shwai tumasin engdin nge ka ti ta kang
in a in suit faya thinlai nemi chuan lungai su a rei to don lo vanram kan thlen hun chuan engma in min ti boy thei to don lo ati le po chuan nilo mu le nge ka du mu le nge ka ngai ani min puite enge ka ti ang ati le seka thok hak pa in thinlai nemi chuan miswal ho omna munai va kalchil ngam chuan iwa jong mu mai thei sin ati a thinlai nemi chu mel kokin ni etiro kakal don kakal nga mai don ati ngal chunga thinlai nemi chuan a thian no nun nem le zai dam mel cha le nui seng reng chin chu tianga lungai le ril rumang ang taka a han om tamai chu makti le leina tak chuan a thlir wanga kalro midang te po ka lo shil fia mayang i hmanga inen chuan in tong le nge yang cheu ati a nun nemi chu bungawin chhum lian an vopi ka aliam puina lampan chuan a thlok chho ta purpura kal su nun nem te ti in anu te chu a ron tan hlokloka midang te po an ron tan ve dul mai nem te ero voi khata ron hoile chau ti lau chu malama pan ngat mai si kaltir su thinlai nem enga tingai kaltir tak mai ti in an ron hau bor hloma nemi chuan ti ngai na umlo van dwa dana the hi la sha tir le lom heta chuan a khonga i thak lu tuk don alo ti a anu te engi chuan boite avan poi ve i hlim to te lul nen ati vonga pakhat chuan engwanga sha tir le nge moni le alo ti a anjin dan te chu an soi sap hlom nem te chuan thinlai nemi ko mu na lam chu pan zela mun pakhat zol zaw nuam taka thlen chuan ding khomwangin a hoi kwal vela a ma chuan kong pahni chu alo oma pakhat chu zawa pakhatero tereu te ni thung chutia a enring lai chuan meiche pakhat korfual var ha le a hnunga thapani nei chu alam panina ron kala nun nem te kongji ma son valu dro alo ti a makti taka chu no la thiang hlim zet chu melin engkong nge ni ati a vanram lu na kong ani so itan vanram kong khar hon ani chu muni thlen hun chuan engma ina tin na to ngai lawang che alo ti a nem te chu ngoi wangin mi pakhat mu du ka neya ani nen chuan kan ron kala remangem ati a chu nu la chu nui sakin nilau i hmangai ka chu vanram thleng turin a chak tok ve lawani ati a ani chuan keipo ka lo lu ji lo mayang ti in kalson atuma nun nem te kalro vanram kong khar cha bikol tu ka ni a itan liao i chi omna te ti bawa omnan ka hon sak che sin ati po chuan nilau vopi ka mu photangai min she thiam ro ti in akal luita a chu angel nula thiang hlim chuan tunlai mi te hian vanram thlak hlelna in nei tameu lawani mo shem mun tal chu hlau na chang lo siang cheu ti in lungai takin nem te chu athlir liam ta a nula mel chalung lian nun nem te po amalam pan chuan akal ve mop mopa mun pakhata chuan mi pathum hi chumin an lo in fiama chhum chu hrual mumin an lo in voma anin vom fu chang chuan an nui ring thei kher mai apate ber chuan a hrual mum thiam bi khle a hrual rang bok si a vom chuak de ureng bi ka alian bere ro chu a chuana muan ba ka a hrual ve chu a ru thavak lawaniang a ri thop sut zela ate berina vom fu ero chuan a ri foka an na ti chu an tuai vut chel ate ber chu an be ron ti to a enjeng lai chuan alian ber chuan a ron mu a ilotel ve du mi ati a ani chuan apan hnai thuaya chiante u nun nem te kania tu te ngei ming ve a han ti ma sate te a pakhat chuan beise kania anni hi dikte le liante a ati a khoi om ngei ni ti a zo chuan verle rena an ti a miswal nge mi fel chu ta chuan om che u ati a swal si lo thasi lo te an lo ti le maya ani le prostasia omnain sha em ti ina sot le a sha e chu ta chuan kan fel tak tak thei lo chuan min da don an ti a omna min shil them
chu ta chuan ka kal du a ati chuan phok zetin an enjoy chota an lo soi sa shep don che sin an ti po chuan apoi lo ka kal nge yangai ati tak tla ta chuan post sia umna lam chu ko mu in chu lam chu apan ngal wangwanga chumdum cha tak chu aton phei buan buana engma mu tha theilawa malama panjel ta ka chuan atopa chuan mun pakhata chuan alet thallola adin chwale rual chuan enge hetai ron ti thung du chi chu sia a chu zo na lo zo tu mel mu chuan a phusok mai palian em mai alo ni arap top a mel en rual mu mai thei mi alo chu a chala serbial kal chu ni post sia kal katuma ati khur dar dara chu pa chu anui chum muka ka shwayang che o ati a alama ron pan chuan a hlau lutuk chu alo hnung tol dot inimo kolia thai nimo milo na isu ka vom ve don che nia ti in lungte char tura zong roya ma se amulo chu pa chu ron thok phei fwa in nun nem te chu a choi nola asir lama chuan a the thlata von mai che chu chungin a tla thavon vona thomri noi a sia chu a fia tela nui or te aw roi te ri chi chang chu a in pol noi ani ber mai mun pakhata chuan a talut noka makti zetin a hoi kwal roi bo mitam tak an lo om noya ran nung mak tak an vak no bo chungte chuan an ma oma piang chu an se che tuar bo heta hi mithar ti tu chu a en thoya mel chezet pani abula chuan an lo dinga an chen cho a nuero an anglo awa mel thave pute umi pakhat ka ronjong vobi ka ati mek lai chuan pakhat chu nem te mai bul che ta kon nyamin in pe mo ti in musit mel em in anuya miswal ka ni lo mizon ka nei wanga local ka ni awm na min shil thei chuan a soi zo man lo thoma ron ji huka atak samun tin chu anata zok mai mi mak tak chuan ron be ron chiamin a chenan aw roya a chenan nui ora thinjim mel taka awri te nen a in pol noi mai anni haule atak sanate chu angai to hlei theilo du tok ro u ati tham chiaka theilawin vobi ka mu tum chuan amita len ruaya ma se mel mai mu tla ka loyan om si lo an bulami te chu choi nolin anin the leng lop hloma chungte chuan atak sa chu a run deng le chin asir lama mel chuan alampana ran nung lian zet lo phei chuang chu mu a hlau lutuk chu aw chua tuma a aw chuak thei to si lo akare zau zeta han an chuan ha hlir ani mingam to lawin amita chinga churan nung ka zau tak chuan alu arun hmam don ti shat takin alu bul chu arun sapupa ma se thir ri dot to ta shat le ta ka chuan ngam lo chuan a meng le siara mi pakhat a mel mai po mu tlak om to lo le udum zet chuan churan nung chu alo chui popa thinjim na akhat ti shat takin arak roi bo ama ron chane mo ati ero adik lo sia anung zanga aron chui ve pop dana a she thiam mai he muna se thi chuan an ma oma piang anna thei angber to ti ran tum chewani mai mele asaman pot chil zo to a akutte a ke te po khoyang yan vom bo sak a she hek lo ami chu amengam to lawa ori noi zinga chuan vobi ka o sha tura omial ma na ti in a beng chu uluk zetin alo chi ve fana vobi khoyange moi om le ti sepin ami tu luang zoi mai tu emo in aron choi nola eng thile moden nana aman le tak to ta chuan eng ma she zui talo a omna cheloi chuan ti harin ami tameng diara chum le thingkung sang tak kal zu chut te chu mu a thok me ka ni a in beng ka nga a bo na chu makti zetina ena che su ti thom du chi sha chuan a ngonga chuan ko in a chap ta chiama bakne nangma mo kalome bakpui a ti chula i hwai sen hle mai a ti thum le du ta ka kutte ka ke te kha an pot dar veke mokatia
min lo wa sak le mi ti in azot he ho a baka chu anuya za khop mai anui thum te dut sia ma se tuna hi chuan nem te tan rimoya ni tlat bakpui ifan fel tak ti in a samte chu achul hliau hliawa ibial nui mu theinan kumsang khat chu engtik nge ni don a mel zubi dek dek chung chuan a zota alu chu alo thlebu ka ibial pa khan min chok boy ne lutuka kamanga ithak hlel na po min nei tir to lo nui nging loi chuan a ti a enge thil omzia vobi kanen chuan inin hmomi ati chuan angoi ringa soiwal fatte bakpui alo ti le sek seka a hnung jang hlai puya chuan bokin a ngonga chuan a kwa chiala a hlau to lo thamwang hlia hlia mela pu to jok a hmu tira a hlau deuh kha tuna chuan a thamwan pui to ani prostasia umlai khan tan chhuah tum reng rengin huna manga ama chuan thinrim na inbu khwar ani ber a che rowa em ema khamuna khan arap thak ber pol ani chhuah tum zat cheta hlo chamani mai si a chuti ema beingor chuti in a chhuah theinan ka puita ni mun sang sanga kalkwalin azong che a reitak nuwa aron muta che ni kha ma se ilo she to lo bok nen chhum lian khan aron hruai let le ta khania ama kha kalai nat em wangin nangma po ishiat na ka nei le tir le che ni vopi ka anda let le nu chuan midang te chuan an be ron le ta luai luaya be le ta tum to lawa tlan chhu atum to heklo chu thil thlir reng mai chu ka thei ta thlot lawa a umna hmona tang chuan la sonin lalber hne na ka hruaya trampui turin ka ngen tangot mai ani ani po chuan alo khongai ve to hle alo ni khovela le tir le mayang a ching nun masaka abuar chuar ema mangai na mel shat ve meu chuan a dai lo tur ram lo dai na sa to lutuka tun hun hi a thlen phani chanspe ka phu ti in a soya ati a soizom le in chuan nang po la chuak tur che in min ti a prostasia ani ko shilawai omlai khan karun la che ni ati a bakpui chansu engtia chanspe nge ka she thiam cha lo nemte na lo ti chuan khovela ale tir don ani ome ati a tak tak mo ati chul chuan bakne chuan I awring lutuk alo ti bulbula zoi deuh zokin keipo kalet vere mang ti ro ati a nilo nun nemte nang chui omna ngaya khan omle ro khamuna khan I hima khamuna khan I mangai em chu ilo ngak do na lom ati a nun nemte chuan ma se khovela katel lawa chuan kong dika zole don chuangem ni ka ring lo keima wanga thadu ve thar chau kha ni si a ati hnuai jaya I du tlat chuan kalodil puyang che chuan keipo khovela chen ve chu ka cha ka ni veng him tur chewin ati chuan nemte hlim le phur lutuk chuan a theyang mo oi ya nuam don e ati chula chutia nun nemte a au chu lai chuan zoi te a van ro ti chepri lo chhuana lam chu an hoi dun vata an sir lamam pa le meichia mel tha em mai lo ding chu an mungal an ni pahnih chuan uluk zetin bakne chu an mil ran mai nemte chu a hnunga tang chuan suktirin baka chuan du tak min hriamo ati a chunu chuan alu buk ngau pa in amit tuiluang chu a hru zawa bakne lama chuan ron tlan phein a ron kwa ta thlop mai a chap hliam hliama engkim ka she chuak to min ngai dam ro ente hei hi fapani hi van duata ti in an kyanga rol thar pian na le mel thazet chu amela bakne chu nemte chuan a en ve vata amita kha fuk fuk mai van duata chuan apa chu ron kwa ve a bakne bial nu reng ro pia rali chu nemte bula kal nain kalome nangma ni wangin ka mangai chunga thil thleng ka hriat pha a khovela in le don chuan film kur hle ang cheu nangma ni tina tu cheu khan tinat nun le cheu she don hau lawania ati siam siama bakne chuan du ka thlang fel to a anni rual hian khovela ka chuk ve don ani ati chuan ropia rali chuan nilau kapu po in kha doi thiam pitar ni na khan a doi su turina shil dona
tuna chuan hlim takin kan om ho thei to ang ati siam siama ma se bakne chu ameng khuplup mai nun nem te chu melin anni hian min mamo ati supa anni veng him tu tur chu midang kan ruwa donia ati po chuan du ka thang fel to ati tatlat mai reng ro pia rali chu alung oi talo kher mai ikal lui ni chuan khovela ka ron zui ve ang che itan an chia chang turin ati tuara apoi ka tilutuk du tak kan kal photang ti anem te kalpui mai tum lai chuan kapa kanu nen min kalsan ni chuan mel ma kan ni kum khwa to ang afapa in o chang zeta ron ti ve chuan bakne chu hoile tin afapa chu amil vung vunga apoi ka tilutuk ka fapa min ngai dam ro ti in achang ol sam eta hei hi lo reng ro in naya oma piang te tan an chia a i chang zelang ven hi mi tum paule an tuar na ting don ani afapa ina ron ti le chuan ka fapa ni mala lucifer tha aswal na chom nung zel tu ini dona ka ti swal siam thaturin ma kala ang achula ni phot chuan ka thei to pin ka beile dang che ti achangin nem te chu amit mei zawa anunga chuan nem te po chu chuang ve ngal vatin thinjim na akhat nu fa te chu an kal san ta ni an malam chu an panting le tangat ngata nem te chu achong siam siam renga bakne chu ko a achang le achula athamwan puyani mun pakhat chumwar thiang hlim em em ten an hualuk na muna chuan a din puya a hoi chwarwal chuan mi pakhat var thiang hlim em em mitming ngai nat om zet chu mungala a en tlok tlok mai ani po chuan alo mel ve renga anui lawa thinjim mela pu chuang lo ma se nem te chunga alung oi che alawem ni le ati the kan lo ngak reng chewalom ti thum dut na lam chu an hoi ngal thuaya tuna an mu zo chia letling thok kha ni mai a mel chu a che uluk le a chi paruak veka thim thil ti theina in a thuam ni mai o mani angai nat om heklo nem te na mu chuan a phudora bakne chunga chuan bokin a ngonga kwa thlopa a thina phudup tup mai beng pahni nei ti in bakne beng bula chuan a phun ser sera chu mel chia chuan beng pahni chui nei ve thokha a ron ti cheng chuaya rang zetin ma se nang chui beng pahni te kha ichi pan om du na lom alo ti let le ngala anwa swala mi le bakne beng bula zoite a ti le chuan bakne chu anui ridu ta chu pa afamel chu alo meng rang na samai amit mulian pui chu avir kwal pop pop nia rap om takani kafanu khovele le chu idu amo ti ri lo chhuwa na lam chu hoin bakne chunga chang chuana chuka muang chang alam chu pan nain o lalber kamhangai chu khovela ile tir ti ka sha a abula om turin khovela le dwele chu kadu ani ati zoi sepa atum aina chong zoi azam wanga ni nge yang kha mun nuam ta ka kha ni lo ngak thesin khovela le le adu champo i omna mun lo ten theina chance anei thei don wang chawani ati dam le dupa lalber engtia rengi ka nga don ka shi silawa abula le dwele chu ka thang bayang nem te chuan ati tham chala ariu ru boy ve ni ma se du athang fel to a khalai mun nuam taka khan amangai chu ngak tura alet le ni chuan a chhuwa san chanin omzia nei don silo lalber chuan ole inlet le thei dan kong khat chawa oma chu chu hei hi ani nu pum chunga changa chanin khovela inzu piang chale ang i mangai nen po inin tong le nge yang unau angin nge ing angin nge om don ti ero in van tir kauten an lo ruat mai dona in khovel masale he thi nu khovela in om dan hi chu thil maka thlengte ni ngot lo chuan in she chuak lawang ole apoi lo eng ang po in eng tiang po in ro se apoi lo ka mangai ka ton le a akyanga ka om le thei don phot chuan apoi reng reng lo akyanga om thei kha ni tlat ka du thu sam nung chu nem te chuan ati sep sepa inin biak na zau to a tuna chuan kanin kar chin fel ve hun ta lucifer ani
bakneya chuan Lucifer chu mel run runin keipo arwal hian ko vela ka cheng ve ang nangni chung kwa hian min ti boy na sa to bok in la ka changa hlataka ka du ve to ni alo ti ve ngal ngala khovela in le du ni chuan karan ruali hne photanga yang ti in anui songa abeng pani seizet tela chu anlo thlekwal na samai le ngal a muilian zet chu ti kumin a fai fuk raya a fai fuk zo rual che chuan chhum kar atang chuan ching hnia an lo chuak ta pathum panga pasari ka du theilo engzat nge bakneya na hne ngai don a hne thei don em ni hetiang zat zat te chu nem te chuan alo ti chula thimlal fa pa khan hne lawala nei ngai lo thin tho chuan alo ti chang fuka ka taksa khamin pelet le photla ka man ruati nen hengram sa te mei mei chu mit khap kara ka thal phiar theyang chu bakne chuan alo ti ve khawa I taksa pele thei tu chen nen chu vapan ta che I thleng man mewang emo alo ti thunga khoya mo kan kaldon khovela kan le to don lovem ni nem te chuan alo ti ha a Lucifer chu a chen songa I bial pa ka katani a karim ti na tel lawin khovela a le to a ai o mai nyang chu nangni pani I chuan karan rual te in ne lo chuan in let ve theilo ati tatlata bakne chu a room muta local vadro ati a anunga chuan alon kai thuaya Lucifer thu pe nga ka chingne ho bok thap chu mel kwal za upa chuan a tho chua puita a kan man mo angai Lucifer ran vul ho ka tha chi mi vek theinan ko hor kan thlen pui wadangai ati a borwa ka chuan atleng purpur mai nakina chuan meiche pakhat thingzara chuan mu a alo chap hlop hlopa dinglok te nemte chuan ati a atan chaklai ding thutani awang chuan a cheloya bakpui hnunga chang chuan a perdora kuchak takin lodongin a pom chot mai a mela en chuan tangwal mel tha em mai alo ni bakne fa pa kha anin mel reng lai chuan heta lokal ro nu nemte bakne chuan alo ti a tal chua mai tum lai chuan chupa chuan a thla du tami alo apum nget sawa bakne chu melin ke ain henu hi thlangzo kamo ati hniam raya bakne chuan a chang lo mei chenui ri ha kan shat na lam chu anwa mel wata bakne nu pui kha alo ni a mel tha in ngai na wa beya thune email takin aron pen chak chak bok sebalal nu ni mai o ma moe ni itak sarau pui takha imang thiam ve thawem en chinang miang tipa in akuta beng thaka asir ton ton na thing phe na chang chuan savom shorjet pani anron chuaka bakne nu pui thang hniangi chuan alua ti che che urwal chuan bakne lama anlim ngal puat mai nun nem te chu alo che tuara ma se bakne po alo injing ruwe reng ti sha takin an lama chuan azwang chuak ve ngal bok an in subura in matona anin melton ran lai chuan bakne chu opniam thutin amami ke pani in kara chuan tleng phei fua a savom chu athal huang mai khatia ache thut chan po asiramin aron zuan don ti ashiat wang ani nge yang ama zuan tumtu po chuan azwan thel ti sha in bakne lama ain her le ngal thuaya ma se atlai to chu savom honga tak chuan a se chat mai a thing nok bok pakhat jok po ron tho chuak vele to in bakne chu aron zuan vele ron se fu chat ma se bakne chu in thing chiamin a se betlei thei to lo tlema tol le shetin amma savom tlan chemit ming to chu a chuan tlutopa a se rak vele ta tuar tuar mai atan chuan an ho tham ma mani mel ma se chuti lai chuan an pel tak ra le lama tang chuan chingni ko ham rual sham chua chua thoma lo chuaka an ron nai zelani nem te chuan hlau thong takin bakne chu mela ani po chuan alo mel ve abulakal turin amit meya kalmaya tum chu afapa chuan aphal tlat lo anam leng dora ropia rali chuan alo vuan chata kanin ma chon ve photang chu ti in chem seizet mai phorin
bakne lam hoi chuan avilik kwal vela chingni ho kha anlo nai tel tela tal chhuat tumin han tal vel ma se reng ro pia rali la chuan a chel ngit mai si a bakne chu mang ang takina mel ringa bakne po chuan a ron mel ve vung vunga chuta in her thutin a thok bo ta dai mai an fa pa van tua ta chuan zuye tuma ma se anu chuan a lo khap fata in rol boy ri su ati dam dia ya a tha shui le a o chu a in mil lo nem te e meichia a po tha shui nei temper chi tan chuan a tha shui chu khan chi zia chang ani lo run chuk te changai to lo ti in thingzara nula lo thu chu a han awa nula po chu rang takina ron zuang thanga la ka pui chewa ka boina min chin fel sakhuna ni ta athi a chuti lai chuan chinghe rual an ron lang phok phoka nemte an mu chuan an bul vela an mi dan len ngal ruai ruai hloma akal to a hlau chewa tlan sia ni e ro pia rali chuan ti el tong kam tak chuan ati a nemte chu alom hau lo chinghe hau chu mel kwalin hetianga tamin engtin nge pakhat lek beiron in tum theya amal le mal chuan in chaume unange in va pa lo ve te alo ti ve vela chinghe pakhat chu aron nui huka ram sajinga po chakle huai sen ber taksa koltir ani kha van nei te wasin nang meichia chia apo eng talen ma nei lo khan lo chan ve lo mai ro ti in arun chang nia ma se adike talena ne o ma shelo ma se nei ve tur chu ania sin engpo ni se heng chinghe rual hi ati khomo na ngai na sia bakne tan le atan vobi ka tan po thinjim mel tak angalan tum chuan ameng rum lui chiama taleni timo nei ve e zai thiam ka ni hi zai thiamin ti tu hi an om ve nual ania o ati pang panga chu chinghngia chu nui hukin zai thiamin ni lawe a I zai ve thei satlia ni kha nang anga zai thei chu chung tina pathuman om ati oi le ivan tong thei em ve a ramsa ve si nang anga chung thei hi chung tina soman om ti ina lo chang ve le nial tak poi ni lo mei chemol mi pasal bum kwal mai thei ni kha ati le nun nem te chu alunga oi hau lo min bum lul lawe o min hmanga iwanga thil ti zong zong poi she ve mi beng toy pa ati chu alung oi lo kher mai ani renga he ching hnia hi a thian te zong zong ai pona benga toy bi ka a maya hlai re usia a benga toy box si a kiu jeu top ma se an lam changa ni tat lawa a mu kiu chiam theilo ka beng toy chu engei ta na poi lo na room to ka nem te mel chung chuan ati a mo alauti chingni haula chuan a chonga piang lam chu an hoi rual chap le ngal a thatna atile phok zetin nem te chuan alo mela alu chu thing mutin a poilo na nilo a poina kati na ati chuan alo nu ichiama atoke hunin khoral mai ni ropia rali chuan a ron ti a chingni rual hau chuan an mel le chap to khasa ke bakni khaman ula kabula inron shwai don nia atile a anin her ngal suaw kabula o kapubula nilawin tile in chingni hau chu athlir liama reng ropia ralin chaptura roi meichia chuan vin zetin keive hi inbula hi kaninga nia vantua ta melkar chung chuan ati a vantua ta chuan nui sukin nang mei chelem chan thiam hi mamona che kan langa viawania ati chuan meichia chu alung oi lo mel kher mai ropia rali chu enin amangai to lo che a chu wang chuan du thlanna rama chuan le tri mai te atile ropia rali chuan chunu chu rum te wa melin engmai shelo ama ani ti ka shat lo wangin kalo nara moi lo tak takin ka chung khumbok kan om shan na reilu tuk wangin min thak lel na tlaniam mai chawani achunga ka mangai na kalan chwa te le anga ama ang bu khan min mangai le em ang ati a ma se nula chuan atak sapa ngai nei le manani chuan khang ching nia te mai chu rei lo te chungin a that chimit phiarang chu alo ti le satin par min ti thinjim pal hlawange
ati chang fak mai satin pari mitmeng chu dang lam ngalin ameng hnual raya ka fapa chu hruai chuak phot ula chu Mizo a inbula indu piang ka ti sakang cheu ati a vandua ta chuan nilo thil pakhat ti le phot ro ti in a soi zo ma chuan ro pia rali chuan boya do shil to lawang ti in makti takalo en tu satin pari chu melin post sia changin tuma kan hruai chuak ngot thei hleinem adu tan lu thei ni ma se chhuale chu thil har sa takani ati a satin pari chuan chuti si vo bi ka kha engtin nge chhuat thei bik ti a zotin oi fak lo mela pu vo bi ka khamo van rawana pui wanga lom kha sake bak nei khan nangni hian in thei ve lo mo a oki chu a sang lek lek ani alom vak mel lo bok thei lo ani kha chu lele van om ma tang to a thim la lan ti mai khami thla kal zel atu chuan sang ni le za ni na sin anma ni a hian thil ti theina mak deuh anin thla chawng zela anjap thlakin an huai sin bok si ke hian zial a in an chung kwa ti ke dar lawila chuan he van boruak ka hian ro rel velin anin lek ko na saviau to ang chu ati zat zata satin pari chu ner nangin chu tiang khopa ro pui si Peter doite mai mai chu ol sam taka su thei omania alo til ve le ngata ro pia rali angoi tak renga chuan a fapa chu tong chuak ve in doi thiam ro pui le chak ber pimun huis pari doi ni tlatalom alo ti ve bulbula a chuan mel phian le ngal ni e pimun huis pari hi thla atanga ron piang chuak an ti thin thimlal tupa a doi theinan Lucifer a chuan ro pia rali pa nun na ne na thlengani chu chu asia juk ve khiaw wangin ro pia rali po hi apo Lucifer chunga alung oi bik lo chu mai ba ka thimlal tupa thil ti thei doinan pimun huis pari po in thil ti theina alak sak chewa a thil ti theina man chuana sat em wangin kum sang ni chung tuma adoi thei to lo bok tha en na po ane pha hle a chuna phei chuan a en na chuan omzia nei tak lawa wangin zan thima chia arun eng chuak to thin ani ani chuan bakne chu ka hmu ngai ni chu satin pari chuan ati hnual raya nang hian min pui theyang chu ti in nun ne mi chu alama potleng dora ani chu alo phuzuk mai pui theina che ka nei lo alo ti ve mak neye nei te reng mai kha sakei bak nei khan mo a hmangai chi ti she thiam na nge ati chuan nem te chu zalo takin alo nui haka ani mai the a farnu ang mai min enalom keipo in ka unaw pa angin ka hmangai ti a lo chan le rual chuan satin pari chuan mimol I mu thiam ve mi anange kha le chen lo hmangai to po akal san mak thei chan ni hi ati le nun ne mi chuan I she swal ni chu kabial pa vo bi kanin min chan pui sin kanin hmangai zia mu in min lai na ta kan dun thei dan kong min zon pui mai chawani alo ti let ve le lai chuan satin pari chuan a amita khap fak faka alo rin dan kha adik lawem moni ti ina ngai tuani ma na a hne don van dua dana ron ti chhuah hluai chuan alam chu an hoi ngal thapa tu in mo hne don boite ti in ro pia rali chuan a fapa chungun setina mela kapa achak don aron let le thuayang ti in alo chang ol sam eta ro pia rali mit meng chu arum ta al mai satin pari chu enin kalro van rawa chu aron let le lam tok ngei turin chuakla ka fapa min lak chhuah sakla chu Mizo a nun nem te kan ron chuang iti donia ti in nun nemi chu amel rala van tua ta hian athi sen zom puite chunga thil thleng dang lam deuh hi a she thei thin ani ni e tuna hian bak nei chu pimun whisperin a doi su to in a mele atak sapa ngai pule to in a man thiam ama chem sei nge mai pahni chu humin chingni haune na anin be riap riap me kani a chem sei chu avai kwal fo fo a chingni hau chu an rak thot thot lom zuan tluk top tuma alama ron zuanga piang mai chu avai thal top top maya voi khatte po an se fu ve theilo thimlal fapa van chung sanga ro re tu tur an hwal bik ate te atanga thiam thil chitin an zir tir le du sakna tin jeng donga thil ti theina nei tam takin an nun na hlana an thil ti theina an hlan chon
tlangval mel tha le pian nal zai mai tan chuan chung ching hne som ni rual mai chu atan be tham ni mol hek lo le Peter Zang kul khin khen le samthur zet vun chuar to tak mit khur thuk to tak chuan amma aching hne rual thal phung kyanga tlangval pian nal le mel tha zet achem pahnih hum ran chu mitming fia tak chuan amel kiawa walte min ngaidam ro kumtam tak keima wangin sheomi twar si a ti in akun ngaya chu tlangwal chuan pimun whisperi chu mel ngur chungin apan hnai chat chata heti mek lai hian leilama thung chuan aizol kho pui chunga mi Ebenezer Hospital a chuan mi pano pangtu omzet mai chu alo piang ve che apok abula chuan chu naute adopt tu tur nu pa in hmanga email em te chuan loma wanga mi tui shu zau zau chungin naute chu an lo ngak ran bok naute sing tu hi tleirol te ni in high school kalai mai lani a thingtlang atangin school thazok ti in achung ten hmun puyan kaltir ani ma se naute paita ka chuan a naute pa ne na ri rupoi takan omlain engtin tinemo nu pa house tak fanei thei si lo ot em te nen in she chuakin naute pian vele a in hlana naute chu mi te nu pa chuan an fa anga en kol chhun zom turin anin rem siam ta ni naute pian hnu lok chuan anu hnu te po hnek tir lovin an ho puita a anu hnu te tui tem chuan an hnu te tui siam sak a hnek du lawan hlawani naute sing tu tleirol mel tha zet mai chuan ruak huai na in sia a amit tui luang zoi zoi mai chutiang pokin akyanga lo thu ve reng naute pa po chuan kim lo thar tariawin in she ve a abial nu kut chu wanin in hnem tur pi kan om lo ani ber mai an fa pa mel tha tak kha an mi thla achama an kalta po kha an thlir liam ngam lo ani kha abial nu in sum thei to lo ron trap chuak lop hlop chu ko in ka ti pal boite min ngaidam ro ka thiam lo ani ti in akun ve tlok tloka abial nu chuan alu lo thingin chutin soisu keipo ka thiam lo ve tho kan muleng em le muleng o ka ngai e mai ti in amit tui chu a hul thei me ulo thakho chu nga lo pai duat taka achu hliau hliau thin le abiak mol mol thin atira ari ruti ha tu anua akho har nem tu be ni ta kha amel mu chakin hun le ni mang liama tuna amel mu che a anne na changa lak chana ni le si a andin munin zir ve se ama nge in choilen thei awa han chak te lul em ma se andin munin zir mol heklo lekha thiam thein azir pe ve chin hle a chuwang chuan anu le pa po in achunga be se na sang tak nein aizo school cha an soya class 8 ani atangin an lu tirani tuna hian class 10 zir mekin kumsom parukalani a abial pa hi class 12 zir lai ni thungin kumsom pakwa ani note pai hnu khan a note adopt tu khan a thian te in hnuaya tirin anma ni poin anwa pui de ureng thina ama mo engkim ti sakin ei tur tui nai cha te le thuam no te an ken sak de ureng thin anma ni chena chu an sha tir du lawaniang note pian hnuwa boina oman hlawani ma na class pokal to lawin private in class 10 chu a exam mai do na nawa pai chung khan lekha zirna sa em bok nawa ne hian an exam hun thani vel cheina dang to ni abial pa po hi alano pan ngai to chuan abial nu hi angai sak thiam ve em maya tha thlama tum lo in nei tu te rem ti na in abial nu chen na chuan aleng lu cheu cheu thin ma se to ngune ro an phal sak lo thung chutiang chuan nula le tlangwal lano pang tak te chuan an chung te ve ve hriat mi alawin fapa an nei ta der chu ani a an chung te hian la she chuak takang mo an fapa hi an mule theyang em nge tuna an mu hi an mu tom na ber tu ni zo kang le note mel chaminga chuan note nu anu thar pizo thani chuan mal som puya sa a anu le pa te chuan an duat kher mai an hlim na ber ani bazar an chwa pui chang te hian akko apiang mai an le sakani ber in chunga che tur nula an neya chuwang chuan
note chu nu ber chuan avil chotani ber mai an nula kuta chuan an da phal lawani ber mal sompuya kumthum ani chuan anu pizo thani chuan an ring lo le beisei pha khau lawin nawa pai le tatlat mai makan ti in an shil hai lek lek an lom bok si ma se ani nu upalam to tan chuan naw shin chu a hu phur om to hle a doctor te chuan indim tur le in enkol uluk hle turin an fui reng bok anin check up de reng mai ani chutianga lo ni taka chuan ama a chaw ma in sompuila a har si a annula kuta ada lo thei to lo ama shin nge le ama thisen kai nge a han nei mai thei tur chu alom hle a sompuya po enshana tum hau lo bo hun le ni te ral zelin pizo thani po in tlang takin fapadu taka shing vele ta annu pa chuan an hlim em em a pulhupuya chuan aming save thungin hantara sa a pizo thani chu alom vak lo hantar ber kher adang tal ngai to aro ati po in nilo chunglam shatir na kadon ati ve tat bok si amizo ming pho tel tar ro tile ma se he hi atok atrul te do alo ming se hi boy thak ati tlat midang om ve te po nui dar darin hunter ti inan ko sik hlom mai ani